Mizo ton hriat lor khom te a CCK collection ama le ama a inzual ko rinaral te tum khat chu zan khat lek riakin kan lo waw muala sawathang ka kamsa kambel tumin rap chunga khaileng ka da to tak tak te chu kala chuaka ka wo fai thuaka thang hrui chu amoi le moi lo te ka en kuala thak ngaya omle ka thak pa zel bok ti chuan thang som ni ve lai chu kam mai thei turin ka siam zowa tuk thuan ei kham chuan ka chuak ta ngalani kan lo ko thlen chuan thlang her hret ani to a thlama po chol masalovin kadai theu tumna mual chu ka pan ngala kadai theu tumna hi mual in karat la zep mual lian vak lova ani a mual tet ain sawa leya chozong chi nu ma atam angreng phiana tin a mual hi adain a mun arem hle a ni pui lai phei chuan helai mual te a hian warung sham thom te washit tukri te ram ar khuang thom te le wazar rual thom te hi hriat tur atam bik zual thin sawathang kampo a hop om viu rengani mualulama hian thanga lek kamsa kaneya chumi kambel tum chukani thanga lek ni ma se warung sa ti vel hi chu kan ei deuh reng thin aram alango tha in zuwa po antam rengani mual mong lam pleka chuan dai chu ka them ngal mol mola ka zo fel meu chuan darli a hnai thuak to ti chuan thang chu ka kam tana thang ka kam lai chuan mualulama hian thom ka hrele thina eng thom nge ka soi thiam chi lo na tua room ri hi a ang ka ti ber ngai sak du lovin ka ti ngai chu ka ti chhun zom mol tho ka kam zowa ka thang kam sa en tumin mualulama ka chowa alo o karin em awangin zanria me turpo ka ngai tu du lem lo kha ani a arin om em la taka ka ena piang deuh tho in warung hi alo ok vezi a thin reng ani thang chu ka en trana pakhat na chuan alo ok lo phut mai ka en phei zela ka ena pianga alo o vezi na thin sawakhan thadewa ka thang kama alo o hi karing em ringota reilova ka thlenga a ok hau lo mai zanria me atan karing thlangot kha ania ka ti sual don hle mai a ti in ka phun supa pakhat en tur kala neya ka thleng chu vanei thak takin rungmal hi halo ok hlau mai ka lom dan chu pui takani warung chuan a thla hi aton tonin alo khima makve deuh chu warung hi thanga an o hian ka hmu to china chuan an thla hi an la khim deuh zelani an ni vek ka ti na ero ani lo ti chuan thlama ka chuka zanria ka siam hal sok soka warung chu ka puata a chutia ka pu lai chuan thlam nuai tang hian pitar o nge hian ka hmingin milo ko tamai ka phuna sa hle a ola chu ka hriat nu ani tlatin ka hrele ngal min ko le be sei devin ka han ngai thlawang wanga perpong chiri bak engma hriat zui tur om le hau lo ka beng cheri mai ani ringin ka ngai sak du lova reimoi tok nu a cho chhum ka suana warung chhum na tur ka chuang kai le chi atia thlam varanda a maupum karem chu raptu om ti hriat tak hian a chik theta ka hoi pheiwata chuta a pen zui ani che kang chu a chik le theta chu vele light le chem tum ka chu a pona ka wadak chuak ngal ramsa tak ngial po mu ka nei chuang lo makkati in ka hlaulek leka ka chungril a khur devin ka hreng nge muam da vela chuan thlam chhak lamatang chuan engemoni hian bu chu aron ton thlabuan buana alo lum thla ani in ka hrema jok ngoi rengin ka ngai thla a alo lum thla ve zel boka wawa thlen chuan a top chata are hian are zui ngal vong mai wawa thleng chi a top mak chu makkati hle mai lomong korte thleng turin mautluk velai alum thlak alangai si a chuwa chapa wawa thlen rual chi a top mak mai kha thil mak takani light chula in chem tum ka huma alum thlak na lai vel chu ka han chhun kuala mak tak mai in ngai bel tur tak ngial po in tu ma mu ka nei lo mi hring emo ramsa emo ani ka ring to lo ka hlau azual ngei mai ngai thalo tak chuan thlama ka luta zanria ka eifel chuan mut tumin ka mut bu ka kai phara ka thil mu chuan min ti phuzok thei kalu khama chuan pitar samni om tak en reng po a bal ti hriat tak le truak fur to hi halo kai nuai mai ni chu makkati in ka hlawani
inani se kalukham hi meichia in min trom pui chu soilo sikpo an singai lowang ti tur hi ania makkati pialama kangai athamol lovani samchu kala khoma ka hrual mu ma meya chuan ka roa apuak trek treka arim la chu a che em le ngal samro pa ngai rim ang hi anilo samkaro atangin reipo alanilo thi athota vuk vuka chuta le kadai theuna muala tange khan pitarna tuar thom ka hreta aru marum le ngala achang le ngochunga thi tho a chuan na tuar thom chu ari kwal le thina achang le thlamalo nai viu thin bok launa in ka khat zota a ka khur dar dar chunga ka mutbu pha chunga ka thut ngoi renglai chuan thlam kot maya chuan lei chu ari ta top mai ka soi thiam dan ber chuan thingtum malte rual vel hi pu ila leya keu dotila chu tiang ri nen chuan ka te khin ber a hui papa reilowa thlam varanda a chuan alo pen phei ta mai le kan mau kham chu alo rap chik phei thata light le chem tum chu in alo lu ve le asat mai thei tur chuan kalo in ring reng tok fangka nga nuwa po lo lu ti anei thei ta reng lova thlam varanda a ero amawra rik te chu ka hreneng thosi ka in serua mai maya che mu theilek lova min han siam reng mai chu le engpo niro ka sat khopang che tiril ru in ka zuang chuak thuta thlam varanda bana berul jam na lo chelai lai bak chu engma mu ka nei lo thli la chu a thoto der mai si lova ka hlau tak zet to ani are wang ta ka chuan mut ka tum le a kamu fel chi atia thlam hnuai atang bok chuan ka hming nge yamin kori ka hreleta azona voinga velai min ko ta ka chuan tu o nge ani ka hre chiang ta hle mai kan thenom pitar thoha awanga khumbeta dam lo mek o ani ti chu ka zung chal ka hria chian tluk zetin ka hre chiang ani chuta zet zong karil ruwa launa po aum to lo kan thenom nu chu azualani karinga ka ngai athamol lovani ke hi ka ho angai ani athla in min ko ani don hi ti in launa nei mi alo chuan thlam ka chu asana man mo takin ka kal zela ka nunga chuan min zui zel tu an om ti hrema ila launa ka nei to lo thenom pitar hian min peilo san tamai ani ka ring to hle a ka man mo hle bok khuwa ka lu meu chuan atlai to hle mai kan in lampanin ka tlan deuh hlok hloka nakin dewa chuan rala tang hian kan in bor vela chuan tap thom ka hreta nge mai ka tlan thuaya in ka thlen meu chuan kan thenom pitar chu alo chatla deuh chi hi alo ni he thil hi atak nge ya ka tona ni a kan khoming le pitar boral ta ming ka tarlan lo na chanero tuna po hian atu le fa te an ladama hre omanti ka hlawawanga tarlang ta lo kani kha ka thil ton kha tun thleng po hian makkala ti ani ka in puan na zirawang chia ritang om na alena wangin ka chung te chu andam lo furmaya ke ro chuan kalakai velo lo lama kan toolbox sia ke ma in ka fe tluk mai thin trum khat ka fe le chu ka hot lai dewa unaw mel haivela khodai ka thlenga khodai maya chuan somi hi kongsira alo thungoi reng mai tiro somi I ho te ang ti in ka soma alu athing nar ringot somi chanchin tlang pui hi hantar lang masa thuak ila ama hi wantlang nuai lamani a naupang suak bak thlem nan takte hian kan hmang thin somi naman don che ania tapto su kan ti chuan an bang ve mai zelbok ni thum vel te hi ina hon lo changa nei thina thenom nai vai ten hanzon de rup chang po kan nei fo mai makve de uchu ni khathil thuwa an mu na te hi akara hla em thina mihring pa ngai tuan chuan a phalo hrim ani ama hi nula alani a apum ruwa alianin a mel thare usia hetia mi pa ngai phatalo mai hi a uyomin alainat om hle ani chutia ho turaka soma adu tak silowa chuan ani le ka kalsan che ani o ti in ka kala nunglama tang chuan ka thlir ngoi ringot a in habulin avuna nal boxia kachil kalem khola in sum theilo na chu alo par chuak thuaya muang changin kalet le a ka bo thluropa ama la chu achak phian le ngal min the deuh lopa
chu vele atlana ka thin rim chuan chempui ka phora ka zuya bo phei rop pa in ka chem chu ka vai vaka somi chon chu a thler ngal duai mai atlu topa arak na sa hle bok aka tuam sakin athom no ka phel saka ka pong sualta ani theile theilo hian arum ko ringa kalsan mai katuma midang bula asoi chua chu ka hlaule si ye chuan ka du to ka kapong suale nuwa savom soisak ang theiber turin ka soisa a ka ho santa ani somi ruang chu an huwata savom soisak ani an ring bera ti chuan aruanga chiat e mawangin azana zan chuan an vuiliam tangal daya savom om ti chu mitin rindan ania an tri hlom hle a thingphur le cho me zonga me chedai wak po an om meu lo somi William tuk maya chuan langa kalreng zong na asot lo e mai ti in riak lut turin ka chuaka kan lo ka thleng tia thlam chu kan thira thlam varanda a chuan meichia ani ti riat tak alo thua ake athlaka athen lo ni hian ka mu tok fang ka thlir nuwa thlam panin man mo takin ka kal sok soka thlam ka thlen chuan tuma mu tu reng an lo om le to lo makka tiviau na chungin cholan omanga an kal le to ani ka ring deuh tlai bana chuan ka intifaya zanria ka buat sai ngala zanria ka bar zova kamu ngal mai bok kamu hildon siar tia thlam noya chuan na tur rumri ka hrethuta ka har chia nge mai ka han ngai thla chianga theile theilowa me chena tur rumri nge yani ka thina phungal dupa a ola kha ka hre chiang na sa si katiril akhur na sange mai ngam lovin light nen chuan ka chuaka thlam nuai ka en chu kawa han phuna sa te lul em thlam nuai a chuan naupang kum ni bor vel le ke niak ni nge tur hi alo chiar dup mai ani chu thlam ka lut wata ka in lu khupa reipo alani lo thlam nung lampang chu dap auri thot khophian alo puar zok mai kawa han trena sa te reng em khi thokar vela tang chuan in puang ro min ti tu om tlatin ka hria ka hlau lutuk wanga ka ngai bel nge ka hrelo tungei ni ka ti khur hlaka chuta le thlam chu aron soi tamai le achim do ne moti tur khopina in soi na sa a om ngai na ka hrelo ka trapa ka tal buai na sa to tak zetani ahma ayana sa jok ma chuan aron soi le ta thlam chu a on boy thei chuta khongai takin min ti boi to su ka in puangang engkim ka soi chua ka vekang ka ti chel chula reilova thlam in soi chu are veta theme an soi ang mai hian are zui vonga muam da vel nuwa thlam chung lama thom ka hrele ta thlam chunga chuan akal kual seka aphun mol boka ka han ngai thla chiang dewa horo hongal ro ati ni hian ka hretlat peka katha akhurna saboksi lau takhi ka niringot o ka ho ngal don ti pa in ipte chemle light kala a ka tlan chua san ta ani lau naril runen kani boka ka tlan ho hloka vaw ka luta thuipo kala kal lo ka hnung lam chu wa chap halang mai hian ari pop mai le ka hoile ta thil che ei po mu tu rom si lo ka tho chu ka a aleng lo ani ber mai ma se muang chang thei kani lo tlat ka thei ang tok chuan ka kal zela ka dang po aro tak zet to chillem tur tak ngial po a om lo thui fe ka kal nuwa min ti boi tu anom to don lo wani ang ti in konga ka thut no ka om sep lopin ka thoko ko ka chuta kalubul loka chuan in puang lo wani chuan i thi ang i tharau hi a chol ha dam ngai lowang ti ri chu chiang lo ruai hian ka hria ka va thorang tak em o ka in puangang ti le kal ka ruala kong tluanin min zuya min ti thai tu om renga in ka thlen meu chuan jing dan ni apel to so mi te ina ka tlan tlanga kong ka chu ka honga in riak te chu an lo mu thap to so mi pa chu ka kova alo thova kan thoma in riak dang te po an harve bok ti chuan an zawa ya hriata chuan somi chunga ka ti dan zong chu zep nei lovin ka soi ta vekani
tlei rol thaza deuh te chuan min piai liam liama ka thi sen po a chuak nual mai reilova police an lo thlenga ti chuan dam chunga tang tura hrem kanita ani in sum theina hian ra tha a chuanga ye ka thian pa dam lai thla in min hruai bo ruata chak chuak tum kha chu ka thian pa nen an lova thang chep kam turin kan chuaka vaule lama chuan ka kam chho mol mola vaule lama akam ve tura ka ngai mai ka thang kam ka kam zo tep tia ka thian pa chu halo kala I kam zo to emni ti in kalo bia min chang mi alo chuan min kalpela ka en zui vong vong ringot engei hriata ka biak na chepo min chan du lo vela ti in zui ka ruala vaulama pana ka biak na te chu o ti chawin min chang thin thang kam na tur thadeu a hria ani ringin ka zui ve zela thui fe kan kal hnuwa po thang kam ti reng reng anei thei si lova ka biak na min chang thadu bok si lova ka thian pa dan chu mak ka ti ngei mai akalna a khan ton aneyanga aril ru aboya niang ti in a zai ngai chuan ka zui zela alut ril tul tula ka hriat chua meu chuan kan omna chu ngo hnuai alo ni reng to a nang hi engei hriata khoyang e min hruai tum diklo na inayami mo min chang te ka han ti a neilo ti ringotin min chang thape lo lutuk chu ka thin atirim treu to ka thian pa chunga hian thil thalo a thlenga ni ka ringa ka ngai chu a thawak to lo bok ka thian pa hi ke ain kumnga vela in a upa a ni danga min hruaina apianga ka zui mai thina ni khuwa chu atlai to hle a akalna turla a soi tu der si lo ti ngai na takpo ka hre to lo ve a phun nung chungin ka zui ve zela atlai don ania hoto ang ani lo po in khoyang e kan kaldon ti tal min hrilla ka ti a sota ti ringotin min chang khuwa athim tre pa ka thin rim to bok si chuan I du le kal ro ke chu ka hoto don ti le let ka ruala kan kalna chin po ngai tu lem lo chuan ka thin rim chu ka kal sok soka mau tluk vel ka kal hnuwa ka hoile ta ka thian pa kha ka mu to mi lo voi thum voi li ka ko hnuwa po min chang lova malama pan ve zela ni ringin keipo malam ka pan san ve zela ka kal sok soka lo khawa po ka tuma kan kalna hnu ni aka hriata chuan ka kal zela apil ril tul tulin ka hrele ngal ka kalna hi adik lo vaniang ti in ka let le a ka hnu ma chu ka zonga maktak main mi hring hnu ma om reng pakhat ma mu ka nei lo ka let thale ringota khuwa athim deuh khup to bok nen ka buai to hle mai ka thian pa chu ka ko vak vaka min chhon tu reng an om si lo ka manga ang to hle le ngal karin kalmop mo pringota mit mu afia to bok si lo nen ka tlule nok zel nakina chuan korte ka po thlalol maya ka bangbo tak zet to korte chu ka zo chho ringota thui fe ka kal hnuwa po ka thian pa te lo kha ka po thei bok si lo ka lau deuh bok sia ka mang ang bok nen ka tap truau to ka han ko le ringot thina chhon tu ka nei ngai si lo ka thian pa ka kal san na lama let le donila khuwa athim to bok si korte chu ka zo chho zel don nge ka om huna hian ka ding top mai don ka hre thiam lo wani thom ka hrele thin bok nen athim to bok si a tap truau chung chuan ka thian pa chu ka ko le thina min chhon tu an om lo a beidon thlak tak zetani korte chu in dap chopin ka zo chho le zela heti la hian ka hlau ber zok chu sapui ton ka hlawani nakin dewa chuan ka veilam muala hian min ko thom ni om tak ka hria ka dinga ka ngai thlawang wanga are le mak zel si chutia thom ngai changa ka din reng lai chuan ka chhak lamatang hian na thel ro hi tu emo hian aron rapri thlabuan buana ka thian pa ani ringin ka han kova ka ko vele are zui mak mai si ka hlawin ka wamang angte lul em ar khothim dai tak meu chuan malam chu ka pan le topa ka ma a hian kham lo ompo ni se tlak mai lo chu ka tan ti thei ka nei lo thim takani nakin dewa chuan ka malam chak deuh hleka hian min kori ka hria light eng ka muzui boka
voi ni vel min ko nuwa ka chona ti chuan rei lova ka pa le ka thangkam pui pa chuan min lo muta ani ka lo omna hi ka thian pa te lova tanga mautluk vel lek hi alo ni a anni khan lo lulam hlek thla ma tangin min lo kowani ama ka zuya ka bodan vel ka han soya ka thian pa chuan a teu lo lutuk lo lu atangin ka kam thazela ka kam zo chuan ka ko chi a min chang theilova ala kam zo lo ve moni le ti in I omna lam ni a ka hria ta khan ka lo kala kan lo ka hel chu avek po in mu tu ri om si lo ngoi renga min ho san chu le ti in ka thin rim treu nge nge ti chuan ka ho a zan ria kan ei lain inu alo kala I lo la ho lo thuaron soya ke chuan ke ai na ho ma sa jok si a min ho san ta yelom khoya emo apeng ko ya ni lo mo ka lo ti a inu anga ya tha thei ngang lova I panen kan lo zong ringot che ani hi ati chuan mak ka ti nge mai damlai tha I neem ka ti thora ka shelo ti in min chang ringot lo atanga wawa min lu pui tu khanang ma nge hi in ya lom ka biak che po in min chang thadu ngai lova thangkam na thadeu I hri ani ka ringa ka zui vezel che kha ani a amak nge mai ka ti a karil ruwa chuan ka thian pa hian damlai thla anei lo ani vek po in ka thian pa mel pu in ram huain min hruai bo an tumani ka ring taber ti chuan thla avele meu chuan ka thian pa hian damlai thla alo nei nge ti chu kan hre chuak ta ani he thil hi keima ton nge yani a khatia min hruai bo kha amak ka ti in tun thleng po in ka hmul thi ala ding sung sung the ani lau om tak chu ani lo nangin makati ve e ma wangin karon ziak ve ani chang el zai thei lalku nga sailo par tharam kan nei kum khani in ka hreta kan lo waw bula hian chang el chon puar tiat vel hi amal din ngau maya mak ve deuh mai chu kan lo che vela hian thli atam te reng nen chang el dang te ang lo takin a hna a thler ve ngai mi lovani a omna hi konga tanga lam vel le kani a konga kaltan a nok sak em lo wangin kan kit du lovani tum khat chu kan lo waw muala hian kapa savazan riak chang alo holam chuan hemi chang el chunga hian zai thom ang tak a chang le kiu le veng thin hi chang el chung ril po ti ila adik tho ome chuta chuan a hria a chang le chung lam panin a zai tho riai ya a chang le nuai lam panin a zai thale riai thina a om zia tak chu chang el bul leise atangin alo in trana a zai tho zela chang el ler a thlenin alo zai thale thin ti na ani chu thla malo thlen chuan a soya mak kan ti hle kan oi vak lo bok atuk zana tang chuan chu zai thom chu hriat ve tumin zan tin kan kal thina a chang le zan khat kar dana kan hria a chang le zan ni kar dana te kan hre thin engtia ti chi nge kan hre si lova ngoi rengin kan ngai thla mai zelani ni khat chu kapu te thingzai pianga luikal tur chu kan thla ma alo chola khilaya khian chang el zai theya oma a zai dan te chu a mak lutuk ring si lo hian benga a cham veng zel zan tin kan ngai thla thina keini chuan rama po rimoi ngai thak tur kan nei bi kani chu ati fiam thu hluta pianga tapek chuan kapu chang el chunga khan lunglu ang tak tengtere muti advel hi pahnia oma chumi in khakri chu ani e atia pianga bok chuan keini pon kan hreto a khang hun lai khan alak dan kan la hre silowa chempuin kan thian pakhatin a chhok ringota a chhok wange ka hrelo atu ka athi pha nge sin lak thiam chuan kha thil man to tak mai ani a tin chang el na zonga a om ngai lo bok thil wang ani a chang el kung za a hian kung khat chu a om ve mai thei ti turani kan veng doi thiam hne na kan soya ani chuan lak dan tur kim chang takin min lo hrila tin lak thiam lo chuan chang el kung wang khan nunna an chan pha thina ni ati a lak dan tur chu hetiang hian min hril ro pui chang tha pan thlar main in la anga zung ni bok velin in phelanga kha zum takin in siam le anga ti chuan chang el kung kit lovin zai thom khan chung lam apan vele chang el kung lai taka khan vi khal turani a in vi fu khalani chuan in vi namau kha alo ngor deuh setanga
chuta chi a chuan changel kha in vi na chung khap khat vela ki chau turani amai ro chu khami changel chunga om kha in vi fuwa in hliamani chuan a vit tu chunga thil thalo a thleng theya vi khal nge tur tina ani chu ti chuan khalung hlu kha in la theiani chuan ka hnena in lo hral theiang pakhat kha nuai nga in kalo le sak don che unia atia changel zai thei chu kan han zong le thina khami nu atang khan voi khat ma kala mule lova tun hi ani mai lange nge yang upasang atia a phurna samai kapa chuan a oilo hle a idu le I thian te somla wa vi khal ro ati sam eta kapa hian hetiang soilam pang hi a oilo bur thin pianga chu luya po kal talo chuan changel zai thei be sei chuan kan thlama a ve ta renga kapa chuan I thian te somla wa vi khal ro ka ti chu engthil chi ange kalo enang ati supa pianga chu khuwa a ho a thing zai pui tenen an lo let le a an phur hlom kher le ngal pakhat chu wawa kalin rotha pan thler thlor pui chang thatak hi avala a sui zum mol mola kan lo thlir thap zana lo ni chuan kan va in kan chuaka changel zai thei bula chuan kan thu thap mai minute som vel nuwa abul lama tang chuan alo zai chhotari riaya keiman ka vid don ti in an in chu hlom zai thom chuan chunglama pan zela alera thleng don chi atia pakhat chuan changel chu avit tlang tapop maile ma se an in chu nalama alai taka alo vit fu lo dewin ka ria mau zona chuan zai thom chu atopa reivak lova abul lama tang chuan zai thom chu alo in tran le ta avit non le a ma se omzia a om to lo zai thom po chu azat ve po athleng lo are tahmak maile pianga chu athinarim ngei mai kha inti chuak dai lom in ti thiam te reng nen ka kian chewa in cho ani kha ati muka thlam lam panin akal tadai pakhat thin rim chuan changel chu a chhok moka changel lai tak chu fai thiang hlim em hian zung teleng vel tur hian a kotlang veka makka ti ngei mai thama chuan kan in zui thata hloma pianga te thian ho chu an hole maya ke ni po kan muzui ngal atuk zirtop ani awangin tlailama chuan kan ho chuaka kongchan vevel kan kal to ang konga chuan ha mel em hian tleirol pakhat nen kan in toka pasang ipa te thingzai wunga kha a thian pa munga nen khan zu an in duna an in ti thin rima munga khan wunga kha chempuin asat hlumani ome aron ti tamai makkan ti tla nge mai wunga hi changel zai thei vit tu kha ani bok amak ve khop mai lo ti fu ta se ka mu chak te lul nen pianga soyang tak tak khan a vit tu chunga thil thalo a thengang ati kha adik tak tak ni in ka hre hiala thil mak ve tak chu ani reng ani thing korong chunga alut bia ka punte primary school kan kala hian thian pathum in kom ngei bi kan oma kan venge ro a in hlat deuh school chola piang hian sawa ve in kan chuak thina sailum kan nei lo te hian sailum so na hmuna kan hruala kan hal ro mai thina ni dai nai vela sawa an van deuh to awangin lalmoi ta na muala kal kan tuma he mual hian he minga putna chan hi han tar lang lokila an soidanin mandeu khan lalmoi hi helai muala hian atlangwal thing phurpuin pong sual tumin abe chi amaya atap vaka pasal tharam wakin me chatapri an hriat chuan an pan ngala ti chuan an wa chan him man hra mani he pasal tha hian he mual hi lalmoi ta na mual ti in asoi thina tun thleng hian lalmoi ta na mual ti ming hi apu hlen ta ni in an soi kan khuwa atang hian a hla angrenga sawa te po an latam hle ni in an soi thin sailum chu ipte ang hok khopa tamin kan aka kan phurtla ngei mai jingdar nga vela kan chuaka dar korik ma devin kan thlenga kan thu ha chola reilova leikap sen hi alokal ta uluk takin katina ka per popa atla ngal nol mai abek ding lama tang hian thi sen alo chuak ngal zoi thei kan in per chok zela sawale the leipo kan per thanual to nuam kan titlang hle le ngal
chutia ngoi renga kan thut lai chuan thlanglam atang hian na thel ro hi alo ri chho set seta varhita ni ringin perron tumin kan lo tin thrap naki na chuan naupang keima ni ang rual vel tur hi alo lang tamaya min mu chu ading chota min chiat khum zau zau le ngal kan thian pakhat thin rim chuan tungei ni a thosi an tamte reng nen korpoi hak lova i molami min lo chiat khum to su ka per pop mai tur che ania ati hlak hlaka mau tluk vel le ka om naupang chuan email cha jok horo aron ti tamai kan thian pa chu athina rim hle a engtin momin ti pa in a per popa azuang zui ngala kan zui ve bok mau tluk vel le ka hla hian a om char chara kan phak thei mi lo mak deuh chu ka hmu sual nge ka hrelo khano pangkha leya akal velo reng reng thui fe kan in nuwa po mu thei reng si in kan phak thei mi lova nakina chuan khama kan thlengta azuang thatamaya kan tre thothlom kan en thlazui wangwanga khamzat ve vela thingkung bul korong huau bula chuan aloding rengmaya mak kan vati te lul em thiana chuan a han per zui rama chuta thing korong chunga chuan alut tadai mai mu le be sein kan ngai chang renga mu zui tur a om to lovani kan be dong chu kan ho a sawa po chang to lovin kan tlanga hemizan hian kan fian pa no pang per tu kha natlok na om mi lovin khosik puya thluaka aluta reilova abora zuita ani mak kan ti dun tak zeta kan thil mu ero tun thleng hian tu bula ma kan la soi chuak ngai lo tuna chuan nupui fanau te kan nei ve to bok he thil hi amak ka ti na ala re thei lo wangin thiam lo tak chungin karon ser ve chewani